Ole zoram hi Christian ram piang thar inti te omnaram kan ni ringlo mi te hwa chuanin mi fel mi tha midik omvek tura ngai kan ni amai ro chu chung chuan ni ho lo mai politics zone te NGO zone te tin ko ran zone te po ain mang alu chil thuk te hi adik lo le afel lel ani du tlang bui thin tu wang chun Christian kan ni na zona le piang thar inti kan ni na zona hian in enfia tu kan nga hle a mi kan soi sel na tam tak le mi dik lo na kan mu nia kan hriat kan soi sel na tam taki pima ni hian thleng ve se chung mi te ang tho chu kan ni arin om mi te tan thu tha tak soi kur lu ka ma ni na zom thei si lo kan tam lutuk